new intro ni kha Awle unique mizo YouTube channel clear tu te zavai tibai lek chawa tun roma hian still you new mizo life story episode 4 on share dona episode 4 ri galo ti chhuah tlai deuh avangin in mihriat thiamna ka ngen hmasa dua chuan tlema thon thui save deuh to avangin chuan tuna pok ema improve ka tuma ka voice ate thil danga te minlo comment na azara enge a thalo lai te dik lo lai te po in hriat chuan khongai milo hrilh hrezel turin comment na box an hoi lama khuan ka ngen dule bok cheu ni ole han chia tan nga lang manu ni zuna ti ne thupui hi manu ni ka hmangai ni ti ka hriat no tang chuan keima chuan enge modang lam taria wa in hriat na hi om chho tana zing ni chuak ta chu moi taria wa hriat na te kanei chho tana zingkar boruak thiang tak maya kanin bulvela sawat takte te lo sham thin te chu ni tin hra thin maila moi tariau te chuan ka hre tat maya kom dan chu karin phak bakin hanuam ka tia chungrila chuan tu hret pui si lo hian ka hlim ru veng veng mai ni ti chuan ama mule te chu ka chak thei ta ema dar college an ve chu college tan hun ni ma se dariat vela te chuan college ha ka omdi ka lo omdi am to zela midang lo thlen ma chu kan college gatekeeper nen te chuan kan lo in konvel tamai mai thin ani kan college gatekeeper chuan kan chung kot din mun hriat wange minza ruriau chuan hriat na kaneya ma se keima chu in hong takle thian ang maya ka biak thina wang chuan minel chakve hle bawk manu ni chuan thian han kom tu ma nei lova college a local po hian ama chau hian a local deuh ber thin a local ma chu gate bula chuan ka lo ngak ta thina a lo thlan vele chuan ama hriat si lo chuan kan classroom thleng ka zui ta thin ani ma se biak take ro chu ka bengai meu lo ke ain an din mun chu ale tin niam dei ma sera ama za na le ngam lo na riau hi ka nei ve tlat zunia chutia ko om dan te a in thak ta ka chuan eriganen po college kan kalrual thei ta meu lowa kanom dan mak ati ve hle aniang voi khat chu min zot tangenge a lunch break ania kan college chak deuh loka cholna nuam ve deuh oma chuan kan ti thin dan pa nga in eriganen chuan kan chhole a kan pahnih chau kan ni wang chuan thil personal deuh hlek han soinan po arem chang ve em wange erika chuan ruat tunlai hi nge hriata college kal tura kalo soma peng chala hian I chung te nakal to han lo ti zela ati chuan karil ruin ka hrilh dung em o ka chung te pon chu zo nu chu min zo jing ve to khop mai ma se tu ma kala hrilh du chuang lem lo khania ma se erika te chu ka te tanga ka kom ngei em ka thian tha ni miawa ani tal hi chu hrilela tha ang imo erik ngai ka neya zei em lo chuan kan ti deuh phong maya erika chuan rang takin ka hria kalorin dan che nei vorvur pa chuan a hantia I hriamo ka van oi lo ani tunge ka ti chuan kanem melefonu kimi ba tunga ni thei chuang anga tlai tin deuh tho I tha zia kha ati chuan I hre thel doi ni chu tuma kala hrilh ngai lawa kimi ani ring po chu om ve tho mai ka hantia kimi ni lo mo ani tunge makti mel fe min en pa chuan a hantia lalun moi hrenga em kan class ami lo lu tlai ber roll number 39 bench nung bera ama thu thin kha ti chuan angai to deuh vungvunga o hredeu reu ati du chawa ani engen chung ko chan chin vel nia kimi te ain anom thei niang mo thil hrethiam thi hret tak mel puchung chuan a han tilea ai teulo lutuk kimi te nen chuan anin opposite lak zong thingtlang atang lo kalania apate te ina ompui ang dewin hlo em po nei loin thok ve thin kati chuan karin lo deuh main eriga chu za em mai hian anui ta vak maya hey enge nui ve ring ota kati chuan mi ompui mo awa thok sang vele a mel nen point me reu chumol ati chu karin lo lam de a min chan mai ba ka thin chu khei ta zak mai le thian pa hre thiam lo ni kha fel ro lu tu ka sin kati po chuan ompui kan ma mo lai takania kan ompui pakhata banga ka pa ka lo hrilanga
apate te ai chuan hlopo kan lo pe tha thei jok de ang musit nui so ani ti chu hai rual ani lo ka in sum zo to thlot lo atok ta e akor oma na taka tham pa chuan erik zo sang lian thote ti pa chuan ka kai thau zui ta he khatiang mi ompui mai wang khan ka chungai thin rimama hati chuan ompui ti khan ko to su zo sang lian akor hong tham het zol so pa chuan ka han tia ha ania ngompui te chu poisa tlem zong pela mutpo ko mut pui theng chu mole asai zo man deuh or abiang arino mal chap mai le a chuan atlu chiang hle bok nek non le po chu gawa han chak tak em ma se mani ka in control thei rama erika chuan biang dom pa chuan aron tho chuaka he ti khan mo kan ti dona a tha e voin tang hian kanin thian thatna ka ti top nga le voi te khat ma meron pe to sung che chuan keipon ti pa chuan mingkal santa enge ka ti tak le ka thian tha te tanga ka kom thin chu ka hne ka mo ma se ma nui chanchina soidan ka ngai to kha chuan in thiam lo na ka nei hau lo thung ma se nga tinge man ni lo ka lo lut ve mai ama ka hriat na po la rei mi si lo tan hian heti taka athlawang ka hau tak mai ka ra thiam lo ka ra thiam mol lo manu ni ka bia ka ngai ani lunch break zo chuan class a ka chukla ma se erika ero amu to hau lo thung abai ko alo om to lowa a ho ni ti chu ka ra thiam hal maya classroom ka lu chuan manu ni chu thutna chuan lekha buchiar pa hian alo thu kiau maya kapan phei ngal chata kimi chuan minlo thi thlai ve reng ti po ka hailo ma se ka inga awaka thok to lo miawa kalau thu ve thei ngem ka ti chuan manu ni chuan du phot te chuan the a onem zai dam ti hriat tak hian minlo chang let ve ngal wata iwa mal thei ve threni kom po hi ka hungai meu lo che odam taksi chuan ka han ti ve le a nia mel hre sa tu wak ma ka nei lowa han kom ve tur pon in tharung ve tak chuan ti ve le a keima ko malom kanin kom thina ngai du chuan ke po ka thiam pa ka kom ni deuh nen kanin ti thiam lo dewa kom tur ka mamo lai takania ka ti chuan o ni chu ko poi ve o nia min kom du ve te ni chuan lo hnial thei po kan ni hlei nem ka mu sul le tange po hrelo chu thu soi lai chuan awa han cute overload tak em midangin an lo mu veng ti te chu ka hlau rum thei nia mole awa han mak ngai em abula ka om hian thileng kim ka thei hila erikanen kan bo rok po khan min ti boy phato meu lo chu ni e amakani ama hian engemo magic a om nge moni jok le ole ti chuan kanin kom chawa fiam thu ka thiam ang te ka tho sak ve a anui lai mel chu man choi po in ke en du hialang ti mai tur khoba moi ani ama hi mei sengo ve tak amai mam le nem mel tak mai chuan asak ruang chu thira tinuam em bok nen engemo keima min hip na bi griaw anei le ngala lunch zo period chu kan lo free care bok nen awa han lom om thinem ama ka ve tanga pangai taka kanin kom na ma saberani boka karin aida in alo felin alo tong du rewa ti chuan kanin kom chho ta zela achan chin tam tak chu min la hrilh mai bik lawa ma se ka hre thiam vele thomai asoi than khat chu apa hian apian ma thla khat vela alo boral san to hi alo nia mai thai fanu alo ni reng mai chutiang vel kabula asoi tang chuan thian alo mamo ve thin zia le alo du om zia ka hriat bel ta ni ma se ma no ni hian kan chung ko chanchin engma a hrelo thung ti chuan kanin neling kanin kom chho tan ta a erika chu kan thutna thu thina ke ro ma no ni ben cha ka in son thung erika nen chuan kanin beto ngai lawa konga kanin to chang po in mel shed lo angin kanin kalpel mai zelbok ma no ni bula chuan kan chung ko chanchin te chu ka thup veka chung ko pa ngai ve mai atanga piangin ka in soibok chutia kan ni vel bench khatak kan thut dun nu chuan kanin nelin kanin kom ngei ta em maya ka dress te po manu ni dress ne na in thawlu tuk tur ang chi chu ka in bel du tamia lo boka ani chu a thian thatak pakhat anga min ngai nget mia to ke ro chuan thian ang mai chuan ke en thei lo thung
mase kanin thian thatna chu achiat ka hlau lutup na lama ka mangai thu ero kala hrilh du ho lo thung college chu manuni kanin komni atang chuan ke chawin ka kal ta thina atira chuan hreom ti hle maila ngaya kanei ta thoya college thleng hmasa jok chuan gate bula kanin ngak thina keima jok chu thleng hmasa kani sia bawk achan chu manuni hian jingkara po na atho thina wangin adu angin ama thei bik lawani kabula chuan angam chak ve em a chu ka hlimna ber po ani lunch break ate chuan kabula hian om deuh chot thina college chu keima ang achar ve wanga nuamati sot thute min hrilh ve thin katan chuan chu lunglu tam tak ai point a hlu zawk ani te ero a hriat ka ring bik ho lo mai chutia kanin kom chhota chu kanemele fanu kim khan alo ngai ven chhota hle maya keima min biaka min portion te po chu voi tam han tum ve thin ma se atum jing po le a hlo cham jing ting hi hani ringot mai chutia manuni nen kanin nel chhota em awang chuan kamanga yani ti zebreng thil digan ni in ka hretalawa hrilh ngei chu katumta ni friday ni nia ni dangang thoin manuni nen chuan nilengin kanin koma fiam thu te po thiam lo hle maila ama ti nui tur tok chu ka soi ve theile ta tho mai tlai bana chuan ni dang ang thoin an in lama chuan thui vak lo ka thla ve le a ole he hun tha hi ka bo pel tur ne lo tlema kong re lai deuh kan thlen chuan cholok ang ka ha ti pa chuan kong sira thutna chuan ka pot phei thanok noka nui vur pa chuan oi van ha ma em aron ti ve le zata kong sira thutna chuan kan thua soinghal mai ka tuma ma serin aina lo harsadai mai thok te ka han la te ya engma soilo chuan kabula atho ve reng bok nen soi theih ngei chu ka du ve si ni avoi ni na a po chuan kangam thei chong lo ole voi thum nan trai liang ka jam turani lo lal rod dik jam su mi paini kha ti in rilrulam in fuina nen ka nei chawa manun thil poi mo de hrilh tur che ka nei ka ti chuak ta hlol mai dot soi me lo chuan ka in ring man bik me lo enge ni ta thil poi mo em ni aron ti zom ve ngal zata poi mo lutuk ka ti chuan han sei ta che odam tak mai hian minron tilet ngal zata chuta le ka hring nuna a harsa kala ti ber chu ka soita manun ka hmangai che ama dei to tang khan nia soina hun tha ka mu thei si lawa rei tak ka thupa ma se thupreng chu tha in ka hrelawa chu wangin tuna hian arem changin ka hria ka hril top chen hi enge ngai dan min hrilh ve theingem ka ti chuan a mela chuan mu thei khop hian a hlim lo ti alang ngala ruat imo isual ka ti lampo ni me lo se ma se ke chu mangai na lana mi kania mo voi khat na takin ko om to hetiang lam hi ka ngai to du to vak lawa ati chuan enge om zia khongain soi chiang deute ati chuan ole inu poza me theya ma se thudigania kumli mi vel kani lai hian kanin bula mi panau pang pakhat nen kanin kong ngei em a kanin fiam duna school te po kan kal rual thin bok nau pang hle chung khan kha mi panau pang kha ka mangai tabur maya abula om chu nuam ka ti in ka hlimpui em thin ma se ni khat chu kan then om mit panau pang chu apa na thona wangin mundanga anin son lo ngai ta anin son chu don ni chuan kan trap dun na salutuk ma se khatia tra kha om zia nei silawa akal bo nu atangkar khat chung chu thil engma eimu mal meu lo chuta chuan no pang mai la ni maila ka hmangai na khan mintina ema khamini atang khan karel ru ka siam fela tuma mi pa hmangai ka nei to lawang ka ti ta ni ani chau lo khachu asoi zo chia tia chuan ka mi thla a manuni alo lu nia ka mel mu nu palam deuh nui mel le asam type in thawak lo chu lo lang le ta kamu manga ka mu thin mei chenau pang tuita ka chan thei lo po kha ka mu zom vele ngal zat boka ka buai noi mai chuan ka hria manuni po chu ka ngai sak thei ta chia lo min thra thiam te ka hongai ka lu na tat ka ti chuan
engma asoi lawa karil runa ho tauk tur minti ani nge yang le ka kalsanta a ka hokong ka thil mu po chu are chho ve tial boka ma se thil ngai to chu ka nei thut mai manuni thil soile ka mit tha le ka mu ka mu thin chuan in zomna an nei ani ti chu karil ru azona lo om ta